sẽ không ấy lẽ ấy chút đủ phơi phơi ấy apa sih lagi kan endik yang big sih kan tidak kalau sih ada tun rum kan video chuan tun kar chawa kan chung ko hun man na sang sang toy te te lo da khom kan tumanga ama sabera chuan vo innia cholnia hianin kan ko shanin music festival kan mangdona chumi ma kan kal chwa ma kan video toy te le a huna mi chu ma zong inina lo la o khoi mo aba chelo ve oi oi alai ve Abi kok te tim chu ba cute ve a ki beng tek ti ro bia ki na khan engei ti dong kha bia ki na khan i zai do ne aku da beng do anu mai loi zai lai khan eng ting ei lo a zai lai khan eng ting ei lo om dong kha mo anu mai loi zai khan eng ting ei om don a tham lu tuk kha ati dan tura sheve ti chuan kan in siam zawa he kan biak in lampang panin auto in kan kal le me ka Clara hian auto chuan hi no ma ti em me ya he han en le la chuan hi sa hle ani ti chuan vo in kan in khom na kan music festival a hianin zai thiam marwa ti mizoram atangin a local tha a zai thiam kan ti boka mu hlan kan ngak hlel em maya wa nei thak takin a hun kan thlenga kan lu chia he thalak puina hun kan han chang hlau meya Clara leu shwai tin thlan lak puya ti chuan hilai hmuna kan program man kan hun man kan han tran chhodon ani a ti chuan kan thut na vel kan han in sing savela kan han in sing safela Clara amuta chuak devin kan sha a chuwang chuan kan han puwa a chuan amu hi lok theilo mi beng cheng velan tama chuwang chuanin a chopek ma sakan ril ru ka ti chuan kan try sanga he ta hnung lama a hmuna nuam ma chuwang chuan hmun thol pon nuam dewa ne wangin cho kan pe a hei mi kara chuanin a choi hian hne so khop me wa nei thak takin hoi pa in ti chuan kan hun man kan zo hnuah thla te kan la a thla kan lak zuwa kan chhungkwa in thil ei turin kan chhuak tlanga helaya hianin zai thiam ho zai tle ma zong karun da til engemoni rem char lo na wangin an zai da ri ka tum hi ka dari thei cha lawa min lo she thiam don ya kan ko shana hianin zai thiam sang mizoram hun sang ani kan nga kan van ma kan ko shana zai thiam sang te le ti hian marwati hovin an zain min oya hun lim om tak kan manga kan ko shan KGP10 an music video te release na hun an nei boka chung hun lim om tak chu kan manga nuam kan ti in hetia ang hun hi om fo se ke ni chung kwa chang kan ti kop mai Kari poi kan music festival no amati anyang zai lama tui chhun zom chhote ema ama puna tui thon chungin tun tum chu ni dang ain ring le zwala ti chuan hei chu ni dang alo ni ta chuan zingkara ar saru kan kheltira ar saru kan nei bang hi hei ni dang zong ain tuia tile zwal nin kan sha a chan chu ama te hian ha lo nga ve deuh to boka a mang thiam chho than rewa a thil le hi he amu nam ve lu tu kanya arsa in se emene tuye lu tu kami oi khati de ton ani ai barak hai barak ui zero sanga zai kan ngai tha TV kan ena ama dinga hei no amalo ti ber maya
Clara hi zela ro sanga zaya in hianin hei alai ve deuh tral zela nui hi ti za ang reng khop meya chuan yutai kon kha kan en puina sa ve khop meya ama khan lal sang lianan khonglung run te sakhana tui pui thei lutuka tuna pole tui pui thawa chuan zela ro sanga zaya hianin hei enge mobi kriau hi om ve ni karing naw pangtan po hian mo heti khopa mi na andu ron chu ti hianin azai hi ka tun thleng hian alania kan play a piang hianin hei ama hi alo in ti lai ve na sa thei khop maya kan nui pui thina thilni zat deuh thlak deuh pakhat chu yutai kon lai khanin atir lama khanin keimanin kan en thei ti kan shilawa rambo sari ek kha kan ngak thina ni chu icon result mi na shat vek ton hu khan rambo sa result zel kha kan en thina achan big berle du ber big po kha kan nei chawng lawa azai nu hnung kha a hi kan han ti zela ni masela boite uswai hianin du deuh big pakhat kha an ron neya ma se an chanchin vel kan han tha chianga adu kha thak ta mo zero sanga zai en lai khani na lai tangat ngat me kan nui ti chuan thlai le thei chi sang kan pena saboka hei handu lo em he nei vak lawa tu ti lo po hianin beetroot hi kan pele china hei alo e du vere vya meya a chan ne karin chu tu ti wang po ni lawin arung hi alo sena chu wang chana mitala nin ka sha a nima sila a khela a thlau nuwa po hei chhuat vela lo wa mu pon lo wa char le lo wa alo khel hnem man ve khop meya tuna khel lai po ki ti khya na tlangin kan pe top meya a ul sam khop me kan ei rong bol lai na ma lo beetroot tui top mi ti tur lo nei ve mo ti hian oi a tho tir tanga ma ina lo wa zong muwa lo e nga ta he ti chuan vo in hi Clara pa birthday ni a gift kan surprise na hilo enang ti chuan appa birthday pualin thil eya chhuwa kan tuma chhuna hianin Clara po eitur chi sang kan penhnem man lutuk lawa zingkara kan thotlai deuh hlek nen kan buai deuh hleka tomato te beetroot te kan papa birthday lom do na mi ui chelo sia o ti hian chapala bunanga chuan bakila kilanga hey apa endeu char me o Clara han zailok te zailok zinga sa va tentilok la Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday dear daddy Happy birthday to you good bang rồi le good bang rồi clap good bang tour Bien to do the way to the veil. Ole ti chuang kanin siam zawa vo in kan kalna tur hi tle min ahla dewa veng hla ve deuh hlek ania wangin karin kan kal dona a unen atira hianin kar ma a asit ma a an han in pom ma enge mo chen an in poma ma se hla tham dewa auto anga thoveng alo ni lo nen an pani hian an ning don deuh hleka chuwang chuan kan han in pom chok lopa a u bula a thu hi hei tukvera tle man dak chuak vel hi makati in nuama ti ve ema alo puitling chho ve deuh nen thil a hatiam ve tel tela ama pon hei car nin na chang te auto nuam ti na chang te ro hre thang ve ni in ka sha keima tak chuan ti chuan an mut ten han chuak phei khopa tar kar khat don kan kala helai hmuna hianin a hmun kan thlen chuan nuam via tura kan be seiri photani kan kal du na tak kan han thleng chu kan rin ai dein alo nuama o anom kan ring sa thawa ma se ataka rin ai na lo nuama ti chuanin vanei thlak devin keima ni kholam pangnula alo omboka anuam kan ti ema
Clara chu ei hilo en ve ma ula ahoi he em ya ahoi na salu to ka ma se ahoi na sata thil mu tura tam hianin hei choi he ol sam le zwal thina pon lama pe chuanin chu in pe khi a ol sam veu zelanya ma se pon lama chu in ahoi cho ei thadu te wanga cho in pek reng kha chu thilan in zir thei bik chuang lawa kha chu a tha ka ti chuang lawa a le lama chuan enge mo chang chuan nuam ve khop me mo thil kan ei tan tak tak ma in Clara in chuan han ei fela ti chuan keima ni in kan ei le in lam kan tan ma chia hian apa in hei birthday cake sial deuh mai adonga chungte chu toite kan lo tilang tel ba don ania tikhanin lo mu vek anga Clara hi a in tifingin a in tilula ve to ema apa ke kan han ka tur te kha phur dewa han omna chang vel te kha she a kut kan han bente kan han zai te mo te hian mi zom na chang a she ve to a anuam ve in he pathian zara a thang chak ve khop mai ma son chak ve khop mai kan lom ve ema ni kan ei tur pakhatan ron sophie Clara hi mitla zong takalonia he khoi chak lut to ka zuang deuh tora maro chu engtin tinem kanin khap dai theya heta serthlum zai lepte kan han pe a ti chuanin kan ei turte in khoi ber lo turin kanin dang sham ani mo chuan a u nen thla ti kan han lak tira thlan han la duna ti chuan ho turin apa kanin bua sai apa ke khamin hon tira chuan hei hlim tevin kan ho ni mo lan chei zo kan ho ta Clara yi au shwai in na po man thua Clara bye bye tui o tui le in kan thlenga zero sanga hun lai ti taka mo hei naute nau pangpon an tui pui em ti cholo chiang reng maya Karen today we are talking cat. Dan liao Karen today we are talking cat. When a pa birthday lom na sa duk chao hey kan mu trep to cho tam de we ai zo nu te ne ko in film char TV kan ona Clara hi thariat le achan ve lania TV an tui an duang thal hianin TV hi lo entir zel ta ila an tui pui dan tor zia hi ka she thiamani chu tuna hianin reilo te engemaw a kan ona alo en fu pal toite chungpo a tui pui man thin zia hi chuwang chuanin thil dang du thlang then ni lo lai hianin thil dang kan buai pui ti rangai ni ti hi ka inzir thar ve enei ti a girl good night Clara khum hi kan khum level ai tle ma hniam deuh adin po a buk liam lo nan kan da hei zan laia a khum a hniam deuh chu kan khum a tang khanin atlap hei tabu ra lom lo lutuka ti chuan zinga panen an lo va thawa hei an lo va intitlei khop me a ti chuan artui chhum ka pe a artui chhum hi ngai na lutuk lova chuan vo in chhun chu kan tum lo deuh main kan than te na kan leng dona ma masai lo rin di ka zadeng te ina apa birthday an lo surprise thut le nga le kan
ni chung khan gift thatak tak kan lo pe a Clara pa kan lom em a atuk Sunday kan in khom na hi tlem kan handa le zo ya Clara har em hi lo mu ve ulaka ti khop mai Clara hi thu thlenga he ama pole dim cha the si lo khan han wai velan tum kwal zak maya ti chuan hei thil dang pakhat karon soidu chu kan video a kan thalak le video da ho hi asai sa in anglo nuai meya phone sanga tanga kan da khomani a chuwang chuan MT lo nuam chia lo ani pon min lo she thiam ula a ai tha ron ti zel kan tum don ani ti kha karon soidu a kan video min lo en sakawangin kan lom em ti chuan hei a thil don thinrik a parin dikana pek te tuipui em meya kan lom em a kan video min lo thlir sak tu zong te lom thu kan hril nan le cheu ani kan lom